Thái Leng Khodaya Omania he tuna hangan kalna turni doni lai hen stepa kan chawanga khita tlang ponga khian omani ong hi chawang renga bui zo hi chong tui nam ania mel zai thiam mai nia mel ai ro chu thawak lem lawani pate lam ania arual pui te pon an kom thadu vak lawani te lai pon an tle rol nu pon sahan moi deuh le ti po nei chuang lawa mi thai fa ni boka ama he maro chu zai thiam em me zai hin ngai khak chuan kina chiang kuang dun chan chin chu kan la ron soi zo ka nge kong ha chawa thang don tlat hi da hang kal chho don ni kan suak chho chia hei hi ni bui zo zai na sun hu kuang ni pia nó ka hian lo om ha la cái kho hoi pon nuam khop mai sun nó cũng trăng in được xin nghe xong làm hoi là con bùi lắm ya thế làm view thật khóc anh nuam rậy rậy khóc lung liền sang vía vào nó cùng bula trăng in ngàn hoi cuol về lên nè nên là mình hay chinh nếu à thấy liền ha mình chọn bút tụt phải chết to nè thăng làm hi hồi dân mà nè thôi thăng thăng đường khi tầm bốc à thằng vuk mày nè hồ mẹ giam nó sao mùa ra bữa về là clang mình thăng thăng đường tắc cái nè pipu te hun lai zai thiam beran soi chin bui zo va hi chong tui nam ani a chong tui ho hi mizo nam peng sang sang zinga thlang tlama sapol an ni a an u nau chong zo ho tenen thlang an tlarwal ani atet lai pon mel chiat ema wangin a tual chai pui no pang ho chuan an chai nom na thin hle a an kom thadu mang lawani no pang chen be tak ani ba ka pate kher khor tak mai alani zui chu ba ka mei thai fa alani le zela a mel chiat em wang hian thian kom tur po nei ngai mang lawa thing del lo lung del lo ni ta fam chu ron tlei rol chuak ve ta tlei rol ti eng le mar nal po nei chuang hek lo mi te fiam thu tho na le kam chet leu na ber aron ni chho zel ta thawa chung hun lai chuna zai thiam zia chun lo hre tran ta zai thiam zia hi soina siak lawa azai hian mi hip theina mak dang lam tak mai ania azai ri hre phak to phot chuan ngai thalavin an chua phal ngai lo an thin lung chunga hian thing thu ang main amu hian amut veng veng mai thin ani bui zawa zai don chuan von tur thatok tang nei lok hi angai ngei thina von tur nei lawa ngai thlang mai chi ani lo azai khan mi ne em thina wangin tha te hi azoi zo veka an tluruai mai thina ni anti zai thiamin azain mi te ne thei hle ma sila a mel chiat em awang hian nula te chuan an lung ten tlat zela han ngai zong in han du ve deuh don hial thin ma se
a mel mol mai hian atibam le thin azai ro tu ma hian an ngai thlakham theilova a mel ero tu man an mu peilo ani ber mai buizawa zai thiam zia chumi ten soi huai huai thin ma sela anu chuan a oi du tlat lova chuti takin bui hi azai thiam leilong e mi ten an mu sit e ma wang hian an ti nom na nan mai an soi thin aniang atitlat thina voi khat chu buizawa lom roi ni in buizawa nu chu a fe ve a lo an han thlenga an bung don ta a buizawa nu chuan e buya mi ten izai thiam thu hi an soya izai la chu kala reve ngai si lova tun tum chui zai thiam zia ka reve du tlat mai atita a buizawa la chu zai mai du bik lova chu ta le nu chuan izai ma chu ka bung lawanga ti tatlat maya buizawa chu zai turin buat sei ta lom te ho chuan ti dang lamin an omle don ti an hriat lok awangin thing bulvon tu rem chang an muangang te chuan vuan taran hloma buizawa nu chu thing bul rem chang vuan ve turin an tia nima selo a vuan ve du chuang lova chu ta le buizawa chu room chan ta der zai tuma an lai chuan an wawa thing tang ro cherop a chuan thu ro hi aron fuchat a aron sham takar kara buizawa chuan thu ro chu thlir chungin ruwa tham lo hla aron cham chuaka a hla thluk pakhat ni len zai thlukin an satamaya kawawa thu wate i sham lai bang te o keipo lal ngo ngaya katrani tame han ti tame chu ta le lom te hola chu an tha azoi zowa thingbul vuanin an ding an thuding zoi ngiai hloma chakna reng nei lo ang mai hian bui zawa zai lai chu an thlir chu ti lai chuan bui zawa nu chu thingbul vuana tran mun te lo siam lok ve hek lo a tha han zoi thut kha in veng man hek lo le alum ta a lo la chu a o yang reng sia lo mong thleng rokin alum ta a apon fen te la chu atla rang rem ruma bui zawa chuan man mo takin anu lum chu zuya apon fen te chu chara anu bula zu thlen chuan kanu engei an ina em ti pa in anu pon fen te chu pe anu chuan engdanga chang lavin apon fen chu fen than mol pa hian bui zawa ba na chuan avuana buya keini ang te chumin du ve om si lova alo tia bui zawa chuan makti mel takin anu chu ena du lo han soi turem ni kan ni le idama na inei lo chuan tiro thlam lama i chovat te ang khai kan thian te ho po an lo hril hai reilu tu ka nge atia ti chuan bui zawa nu chuan a fapa zai thiam zia chu lo hre ve ta a chong tuya chang chuan bui zawa te chung ku po mitam zok te hnung zuin thlang an ron tla ve ta zela mui fang tlang chong tui hmuna te rei e ka te is phai le nga te aron om thla zela a hla te a phu a zel boka alo upat deuh hnu chuan a zai tlem ve tiala a hun top lama zai mi ten an soi re theilo pakhat chu is phai leng khobula hian voi khat chu bui zawa lung leng hi sun luku nga alona du tho tak mai na zai room ta hler maya a zai chuan thlifim a kova thli aron thota her maya sun hluna chu aron chem tril te er mai ani ti kha bui zawa chanchin tlang puite ani a tuna kan kalna mek bo hi bui zawa zai na sun tuna hian bui zawa zai na sun luku kan en zo chia chuk khale to don ni lo keng thama sabera